clear tu te chi bai le ve kule tun tum kan video a chuan YouTube channel membership join du ATM card atanga poisa payment pedu ma sela ATM card problem antinan invalid tmo error occurred tmo alo thina ni channel membership join du amairo chu ATM card atanga poisa transfer thailo poisa kat thailo ang chi kha kan omani chung ho tan chuan eng tin nge poisa kan pe kang ATM card manglovin eng tin nge YouTube channel membership kan join ang YouTube member channel member kan niang ti kha tun chuma hian kan en hovin kan thlir ho le don ani ole tutorial video kan en ho main atek tik kha han soi ma supportila omzia bera chuan ATM card atanga poisa kan pek thailo chan chu membership kan join thailo chan chu pakhatna chuan ATM card hi chang sang oma chuta chuan abikin SBI a po rupee te oma mastercard te visa kan ti te omani ta chuan rupee kan ti ho te hian international global ATM card te kha a support lo wangin poisa ha kan pe thei thin lo ani chutiangin rupee kher lo te po mastercard te mo visa te po khan global international ATM card support lo kha om thini khang tan khana join thei lo thina ni tin MRB oma Mizoram Rural Bank ATM card heta tang hian apek thei lo boka achan chu international support ani lo thin wang ani ti chuan eng tin nge Google Pay te Paytm te tin Phone Pay kan ti te khang app satang khan eng tin nge membership kan join ang YouTube channel membership kha kan join ang payment kan pay kang ti kha tun chuma kan thlir ho tur chu ni ti chuan Google Pay a khan emo Paytm a khan kan luta ata tang khan ATM card ni to lovin Google Play kan ti Play Store te po kan tia apps om thin na kha khami account na khan Google Pay te Paytm mang khan poisa kan va deposit anga ti chuan YouTube channel a member kan va join don khan ATM kha select to lovin khami Google Play Store a poisa kan deposit atang khan poisa kha kan kat don ni kan transfer to don ani chu adang lam na le tun tuma kan en ho tur chu ani ole masaberin YouTube a hian kan lutanga YouTube channel member kan join du na khami channel a khan join ti kan va click don ani join kan click zo nu chuan perks an tia option sang poisa zir khan join tur khalo oma kan du ber na mi kha kan va join anga chumi zo chuan payment poisa pek khalo ngai ni ka kha tlang puin ATM atanga pay ani thina ATM a hian ATM details te ATM card number le CVC khatiang kha security code te kha kan fill panga amero chu ATM a hian rupee te tin international support lo ni kha chuanin error ani lo pon invalid ti khawm thina kan pay thei thin lo ani ti chuan ATM card atang han kan pay thei ta si lawa heng apps Paytm Google Pay le Phone Pay atang hian pay kan tum don ani ahma saberin Google Pay a hian Google Pay atang hian membership kha join turin payment kha pay kan tum taila new payment ti hian kan click anga achunglama hian search option omani search option a hian Google Play ti kan type don ani Google Play Store recharge code ti hello langa chu kan click anga tuna kan mong hian no account link ti oma kan va click chuan link account na kha omani ani lo pon get started ti hi kan click anga chuta chuan kan email ID kan chulu don ani email ID kan chulu tanga chumi zo chuan account name ti kha oma kan ming kha ti khan kan chulu don ani account name le email kan chulu zo khan kan next anga tuna kan mong hianin make payment ti lo omani make payment hi kan click lenga ti chuan Google Pay a poisa kan thon kan transfer ang khan kan poisa du zat kha kan
ti hian kan select anga kan type anga kan tik anga proceed to pay ti hian kan ti don ani pin code kha UPI pin code kha ti hianin kan theu na rin oma kan chulu tanga ti chuanin a success ta ni 100 ti tuna lo langa hian kan han click anga ta chuan payment started success ti te kan hmuwa kan back lenga chuan 100 hnuai hian redeem code ti lo mani kha kan click anga ti chuan Google Play Store kan tia khan poisa kan wada lut don ani confirm account ti kha lo ama you are about to 800 ti kha mani confirm kha kan metanga ti chuan skip now ti hi not now ti hi kan met le don ani chengza kha Google Play Store khan kan da ti na ni ti chuan YouTube pa kan lut lenga join te hian membership kan join du na han kan lutanga ti chuan perks kan du na berami khatian join kha kan va met don ani payment option a hian hei tuna kan hmo hian GPay Google Play balance chengza kan thun kha alo lang ta ni ATM ami kha Visa ti te Rupee ti mi kha kan pek thailo kha anwai a hian select tur lo oma amero chu kan ti thailo wang khan a chung berami Google Play ti hi Google Play balance 100 atang hian kan kat don ani buy ti hi kan click anga ti chuan kan pe thei don ani ti khan osam takin Google Pay atangin Play Store a paisa kan deposit a YouTube member kha kan va join thei ta ni chuan Paytm atanga pedu tan Google Pay manglo tan Paytm atren kan tilenga Paytm a kan luta search option achunga hian alo oma chuta chuan Google Play ti kha kan search le don ani hei tuna kan hmong khan Google Play ti kha lo lang hala amount kan du zat chengza nge za hni nge za thum nge ti kha kan recharge pot don ani kan proceed zo chuan tuna hen za le som kha kan add don ani ti chuan Paytm balance a khan kan du chuan kan da anga State Bank of India kami kan account kha kan select anga net banking kan nei chuan net banking atang pon kan pe thei thawa amaro chu tuntuma hian ATM nilawin Paytm po nilawin State Bank of India kan account kan main balance atang khan pe kan tum don ani ti chuan proceed kan meta UPI pin number kha kan chu lenga kan hak sha tanga ti chuan tuna kan hmong hian order number success ti khalom tani kan hriat tur chu heta recharge code 28W6 ti lo om hi ta hian message a po kan phone number message a po han kan alo thleng dona SMS in kha kan copy anga ti chuan Play Store ti hian kan lut don ani Google Play a hian chuanin left top corner ami kan click anga redeem code ti kha kan click don ani ti chuan SMS a kan don kha kan type lut don ani chumi zo chuan redeem ti kha kan click anga ti chuan Google Play a khan poisa you are about to 810 ti khalo om le ni kha kan confirm le anga confirm ti kan met don ani ti khan Play Store Google Play a khan chengza le som kan add le ti na ni a YouTube a kan lut lenga kan channel join du na khan join ti kha kan va click lenga ti chuan member kan join du berna option a han kan click anga ti chuan ni chin kan hei Google Play balance kha chengza ni a chengza le som kan add le wangin za hni som alo ni ta ni chu ti chuan chengza hni som kan nei atang hianin buy kan tianga ti khan Visa ti te ATM card manglo khan Google Play balance za hni som kha kan select anga ti chuan cheng somriat pakua kha buy kan click kha chuan kan pe thei don ani ti khan Google Pay ang tho khan Paytm atang pon olsam takin Play Store khan poisa kan vada kan va deposit a kan va redeem pa ti chuan YouTube channel kan join du kha khata khan
Google Play a poisa kan va deposit atang khan kan petamai ani osam takin tikhan ATM card mang to lovin har sabna om to lovin kan join thai don ani ti chuan phone pay atanga pedu tan en leila phone pay te han kan luta ti chuan heta hian option lo om chu Google Play ti hello mani donation and purchase ti hian khata khan Google Play kha direct in kan click anga enter amount oma paisa kan thunlu turzat kha du le zahni zathum zali kha kan type anga ti chuan kan bank account atangin kan pe don ani pay ti hi kan metanga ti chuan redeem code te lo omanga redeem code atang khan Google Play a kan lu tanga Play Store atang khan redeem ti kha kan metanga ti chuan redeem atangin olsam takin kan redeem code kha kan chulu tanga kan confirm anga ti chuan Play Store ani china kan soyang khan Play Store khan poisa kan da khol le don ani ti chuan YouTube a kan lut lenga eta enter code ati hi redeem code khania code kan metanga redeem kan tenga ti chuan poisa kha kan pedona khami kan ti zo huna khan ni china kan soyang khanin YouTube akan lut lenga ti chuan poisa kha alo in call to don e cheng za ni chuan ma lom san en zathum zali te lo ni ton ta kaka Google Play atang kan pe don ani ole khang song ka tun tuma ATM card manglova Google Pay te Paytm te Phone Pay kan ti te Play Store apps atanga YouTube channel membership join dan fi pek dan payment pek dan kan en ho thei chu ni sela kan soita kan khan YouTube a hian subscriber housing a hian zirna lamatui lo educational videos en du lo amero chu tutorial video te tin video sang technical lam thil te information te en du kan oma chuwang chuanin hemi channel join member ni tura kan du chan po member kan join chuan member join big aniang chu zirna lamatui big chi ho khan video zirna lam entinan question solve te question hlui en ho te tin preview te probable question en te exam to discuss tiang chi te kang ho kha atui big chau aniang chu member join big chau khan kan en ho don ani kha kha athatna ni a mithen khat tan subscriber ni ve si en du lo tan khan nin om kha tam tak video khom thei don awangin tun chu ma point channel join tur khan yen ngai tu na ha karon siama sum don na emo business lam emo tia khatianga poisa lavak vak lam pangkha ani chuang lo kan ma mo lawa zena lama kan tui lo ni kha chuanin ka soi thinang kan join kher kha ngai chuang lo YouTube channel a public en thei turin video thatak tak tutorial te scheme sang khatiang ka ron chhop chuak reng don tho kan dam chuan chuwang chuan zena lama tui big exam lam panga in prepare du big te kan omani chuan khang ho te tan chau khan membership kha kan join don nia ole video le pe ka chuan video dang nen kanin hle don nia